Rangzika thla Ziaktu Bobby Kawilam Favang o len lai ania Rangzika le athian te pahni kola le ram liana te po lo lam anin thol to awangin ram lama sa zongin an chuaka Rangzika hi ho tu en deva an enania anzinga chuan a upa deuh bera tlangwal sathanel nol pawan tlang aya sang deuh hret ania kumsom thum panga bor velani kola le ram liana te hi anaw rual vel an nia pumru a po an khan lo deuh hreta ramwa le ram chu ani khuate le thildang ti na po athu an ngai changin an ron deuh berthin an pathum hian anin zui deuh chota zanlama nula an hanrim te po hian Rangzika chu a in ti ho tu em thina an nula rim te chu a hau deuh tlat mai thina a thian te pahni chuan athu an hnial ngam lovin an soisel ngam meu si lova aruk tak chuan an hoviu thin ma se thian tha an nia an thin rim na te po an pai reng lo aniange an lung oi vele mai thina ni Rangzika hian bial nu anei thina parmoi ania anin duin anin mangai em thina ma se parmoi hian amboral san hlau maya hetatang hian ngai zong nei le nupui nei lampo Rangzika chuan angai sak ngai meu lo an ramwak hiram lian rot ania hai pui muala sangala chuak thin an tia wangin ol len lai alo ni bok nen ram liana rot angin an pathumin an chuaka an pathum chuan silayan keng thewa ka ngei po anin beiseya a phur po an phur tlang viau mai Rangzika hian farnu mel thatak mai ania a thian pa kola po in angai zong hle thina ma se Rangzika hian a khap bet tla thina du hle ma se angai zong ngam lovani hemini hian Rangzika farnu rin omi chuan thinga phura a u te an ramwa ka ni ti a hriat chuan an ka ngei be sein nga khlel takin a lo thira eirong bol pa chuan a u in a hmangai thiam ziate a duat thin ziate chu angai tu neu newa ma se ngai zong chungchanga ero chuan a u chu adem velek lek thin angai zong ve turte po a u chuan a hno tiau sak zo ni te poina hria kola po khan adu viau kha ania ma se a u in anaw pasalatan le angai zong atan a thian pa kola chu adu hau silova chu wangin anin ngai zong ngam talovani chung thilte angai tu chuan a u laka chuan a thin rim lek lek mai a in ngai tu muk deuh nge ni a bai chuan po alo liam zoi maya rang takina han chok thuaya chuti lai chuan oem me khuang pui an ron tlira rin omi chuan eng tak niang mo ti na phok deuh hra mai reivak lo hnuah chuan an oem me hruai tu zinga pakhat chu aron lut hlol maya rin omi chuan lo leng thuro engei du ve te miala alo ti zungzunga thingpui sen hang te alo thlit ngal boka chuti lai chuan rin ominu nu hliri po alo thleng ve chia anin leng pa chuan hei thulom omlo ron thlen tura local kani Rangzika kha an ramkalnaah ru chia khamah a chesual hlau maya mihring kan changzo talo ani ome tuna hian ama zon turin tlangwal ho anin pun khom mek a hanti chuan rin omile anu chu an trap roi mai an trap thoma chuan thenom khoweng te po an no tlan khoma thil omzia an han hria chian chuan an in te chu an singsa thuaya nu le pa le thalai rual te chu an ti thei tok theu ti in an phumur mai rin omi chu ain ngai tu na sa hnea chutia a u a boral ngot mai chu ala ring theilovani aduat thin ziate an pahni chau u naw an ni awanga anin hmangai thin ziate chu angai tua aril ru chuan kiltin kiltang adapa she omati tak zetani apa pura liana po karlova aron hoveta a chutiang thilte nuayan tong tamai chu a hril hai nge mai fa pahni chawan neya an fa panei chun an chung ko in nga na in akal san mai tur chu angai thiam lo tak zeta an trap bang hlei thei meu lo zandar somvela chuan ruang po aron thlengta a rin omi chuan a u ruang chu a han ena a hmai dang pel mai te chu a thlek ngoya aril ru adam thei ngang lo hemi zan hian taiwar pui ania
Rangzika hi tlangwal tlom ngai le mi hriat hlok tak alo ni bok nen tlaivar po an tam khop mai apa in thua han soite chuan a soi thiam boka meiche ho phei chu anin su tlur hloma ram lian a po in a chet sual dan te chu a soi ve boka ru chia kham an han thleng thla a kham ko watanga khuwa a hoi tur lung arap suala khama chuan atlata a thil thleng kha arang e ma keini tan po hanin chan man ngai na omlo ti in a trap deuh pura an bo ruak ton chu a hreom tak zetani omlaya thi po atuar tu tan chuan a hreom ve nen sarthi khera an thi chu a chung te tan chuan na tak tur ani reng ani atuka chuan an khotlang wal tom ngai Rangzika chu an vui liam ta sarthi aloni bok nen naupang ho phei chuan an hlau hle maya then khat la chuan a thom hria ama ngei po mu nia in soitok la bolo sarthi hi chu manlai tang to in kan ngai dan adang dewa engemaw huai deuh riau nei tura kan ngai tlat wang te po anima na he khuwa po hian engemaw chu an soi neu thin athi atangin kar khat alo liam ve ta der maya Rangzika thi dan chungchang a thu thang atam hle maya a then chuan a kalpui ten an thatani an rin thu te a ruang an zuk muwa ram lian a hlau thong hmel lutuk te chuan an ngai ti that lo thu te an soya then khat lain kolan anaw rin omi a ngai zon dan te Rangzika na du lo wanga a khak thu te chu an lo hre ve hloma chung tenen mebel chuan kola thin rim chuan phuba ala niang an lo ti boka khotang ti ber an ni ta hial mai pural lian ate beng po an lo thlenga ma se an ni chuan e khai tu ma dem tur ani love kan van duaya van duaina na sa tak kan chunga an lo thlenga ni vui thei po kan ni lova pathian rem ruat kan chunga lo thlenga ni e an ti mai thin an ril ru na in an fapa ngai view ma se an pom dan a ha damin an om hle mai kola le ram lian ate po re tak chu na an thok lova an thian pa sunin pura lian ate ina an tap deuh chota zan lama po khohar in riak an trin hnu thlengin an ni chuan an la ria puyani zan khat chu tap chak zola an ti tia rin omi chuan u kol ka u chet sual ni khan ka u khan hre om ti hmelemo kal hre hmelemo ang chi te apure rengem a han tia kola chuan chutianga a om po ka hrelo kan phurin kan hlim viu wasin kalkonga te po kan in fiam bora sanghal ka chuan kot chua hla do ka chamang te po tia kan han ti tir chin la chuan a zeilo em mai le ngala a han tia ram lian a chuan lo chhun zomin nidanga po ru chia kham ko wa te chuan kan lon fowa engma kan to ngai lo mole awan duai thak ngot mai alo ti chuai ra ya thildang po soi chhun zom hlei theilovin an ngoi deuh thapa chutia an re thap lai chuan in hnuaya chuan zo te aron rak chiama an in sual thom ni om takani kola la chu a phu deuh zuk le ngala rin omi chuan nui chung hian u kola chu iwa han phuna sa em iwa ngai tu mu kom ve a han tia ril rukal ding lai lain enga nge thoman ron nei hlut ni halo ti ve boka an nui dar mai ti chuan mutzai an rel ta a kola te thian dun hi thut pin dana thut thleng se ya an mu mai thina hemizan po hian zandanga an but na ve a an mu le ani an han mu chu ram lian chu amu hil zui ngal maya kola ero chu amu hil ve mai theilo Rangzika chet sual nia a ruang an song boldan zong te zual kova an kaldan te chu amit thla a aron lang thar le oya rin omi chu ala du tak zeta adu thur shil le mai te chu adu a om to lo wangin ani po in an narbi karing ta lo devani ma se tlangkam ti tia tangin tuna a mangai thu a shil le mai chuan mi in an ring helanga Rangzika chet sual chana ama chu an pu thluma yang ti te po hlau le dewa mutmu atua hlei thei me ulo chutia engemo angai tu neu lai chuan tukver puan za chu ama ina leng duai maya ama athil chelo lo chet a thut lama chuan kola mit chu a futhuaya chiang fashan hiana ena thila chu a thoder mai silo
tho po ni se tukver chu a in kal veka chu tiang em chuan tukver puan zar chu a chem leng lo to pang mak ti taka a thlir reng lai chuan tukver dar thalanga chuan mi hring hmel ni om tak hi fia lo ruai hian a langa alan reilo em awangin a hmu chiang man lo makati hle a thian pa ram lian na chu han kai tho mai atuma ma se a thil mu kha a bo le man awangin a oya ring chi alova a kai tho du talovani muthil tumin a han mai mit ching thina a har tu le moti mai turani a ngai tu na muk taka a kom mel lai chuan ram lian na chu a room tri a amutui lai chu aron thu chuak hlol mai ha mel em hian a tholuam mai boka kola chuan alo en renga enga tinge a imu manga thawak na nge alo ti thuaya thian parang ji ka kalo hmuwa luya kan local duna tui lianin min lo la lo mole atia an pahni chuan an mule a ma se an mu hil hlei thei to lo kola chuan awa thut naya zoi deuh saphian nichin khan helai tukver puan zar hi aron leng duaya tukver dar thalanga hian mi hring hmel ka hmuwa ma se tunge ti ka hre man lo a bole dai a hanti su a ram lian na chuan I musual mai ani chu helaya tu tha ma aron kal lo to pang alo ti san maya ko lapo amut na lama a phei vele ta ani engma soilo chuan an mule a chuti lai tak chuan tap chhaka chuan bel khoi ri rek thoman ria an hoi phok dun kher mai uluk takin an han ngai thaduna an chome te chu a ni mai om hian ari rek reka skarting rangwa te chu ari le deuh thuai thina kola te thian dun chuan an hlau kher mai chet po che thangam lovin an in en rek maya nang che masaro ti ni om tak hian an in mel ral thei chawani chokalam lai chu an off veka a en chu eng riai roi ma se engma an musi lo chutia hlau taka an om lai chuan tapki la tang chuan zo te chu ngiau thot pa in aron tlan chuak zoka kola te thian dun chu an thohuai mai hemizan hian an mu hil me lova in hnuai lama le tap chhak lama chuan a kha tokin thoman hredeu renga ma se an rin danin zo te an yan ring zinga an han thowa ma taka an hoa an ho konga an han ti chuan kola chuan mi then khatin kan chalchin an soidu dan hi chu amak ka ti ve deuh enge mo chang chuan aza thlak thin khop mai zanlama nula han rim ve te po a hreom mai dona lom le a han tia ramlian a chuan ke chu kalo ngai hovi wasin thilani turanga ni vek to a engma siam that thei ani to lo soi ve du mi lovila ni khuwa alo reyanga an soi reng pe te lo mai alo ti ve boka an in lam ve pan chuan an in then ta ani hemini hian ko la chu lo lama akala tukvera athil mu awang chuan aril ru anuam lo hle a an thian pa Rangzika tha in ati boy ninge ya angaya aril ru anuam thei mol lo dik tak chuan zanlama an ina hanri le po chu a hre ru viawa ma se a thian pa ram lianan arot ma chuan ria zui lo chu arot ma sangam der si lo zan lo ni chuan nula an han rim ma savele a leng hon lo hun chuan hre tak chungin an thian pa Rangzika te in chu an pan le ta a ram lian a chuan hlauna le hre na anei hran lova ma se kola ero chu athil mu awang khan aril ru anuam lo hle thungani zandang aya an hotlai dewa wangin pura lian ate chung kwa chu an lo mu to a inan han khen chuan an mu zui ve maya ram lian la chu muthila sam thei khop mai an mu fel o remoti lain alo mu hil le man der to kola ero angai te bukin amu hil le hlei theilova amut na chuana inlet mai chuti lai chuan zan masa ang tho khan tukver puan zar chu aleng le duaya pardaka ra chuan dar thalang alang theya an thian pa Rangzika nge mai chuan alo mel kuo mai a hlau hle a khur ta chiama aru maru mai boka
lau via we ti lo chuan a hoi son thei der si lo a thoma chuan a thian pa ram liana aron hara a thian pa chu a han ena a mel ngai mel ngot chuin a lo khur hloka a han soya I harem enge omzia kola I harem ti na han soi vaka kola lau lu tuk chuan a thian pa ram liana chu a lo kwa chung mai an thoma chuan pura la te chung po an lo hara thil omzia te an ron zo thuaya ram liana la lo a hek lo le a paral hei thian pa kola hi adama thameu lova zan in amu chu atlun dewa lo mole a sik ser te po ani mai theiani a hantia kola la chu alo ngoi renga ala khur deuh lak boka pura la chuan ani mo chung te chu min kai tho wat tura lom nu I na chokna kan nei kha han late han eitir ula azia vele mayang atia nu hliri chuan na chokna chu a han la a kola chu a han eitira ani la chuan ama mo lo tin hreneng ma se chuan lam tur a hriat si lo wangin a e ve taringot mai ani pura la te chuan an mut san le tamaya lai kho nuwa rin omi chu aron tho vele a ehe u kola chu inuam sam lovem ni imit menga vasen rem room ve a hantia ram liana chuan o atlun dewa ma se heya thale to e azia vele mayang alotia rin omi po amu vele tamayani chutia pura la te chung an mutle tak vek nu chuan ram liana chuan kola hnena athil mu te chu azot ta a ani chuan Rangzika mela mu dan te chu a hrila ram liana chuan keipo tun lai chu kamu manga ka muzia mai a hre om khop mai a hantia an chaw deuh bok nen an mu hil zui vele ta a hemi zan hi chuan buaina an nei zui ta lo zing an han tho chuan ri a to lo mai an rel ta a kola chuan pura la bula chuan ka paral hei ka dama thameu silova zan lama te po kan ti boilu tukang cheu ti a hlo ome zan in atang chuan kan trin ve to mayange a hantia pura la chuan chuti tur emoni don le min ti boi reng hleine mole amai ro chu dam that lo chuan ma ni in lumna na chu a thlak hlel om viu maya in thu ni ro se kan khuwa zonga har hle don ani hi a hantia rin omi chuan ukol in dam that chuan lo leng thin tho ula o alo ti ve boka ti chuan tuk thuan e turin an trin san ta ani bu seng alo huna chung tin mai chu bu sengin an tul em theva rin omite chung po an tul hle a om tak lova chuan anu le pa te chu an riaka ani chuan langin apui ve boka ran an vul ve wangin an vaya ri a chu arem lovani zan kha chu rin omi chuan vok chowa chuma mei chu atu avut maya thut bin dan lama thu theng se ya chuan thon thubu a chiar sana a thing tu a chom thata ngai to ringa taplama awakal chuan alo rem diak mai arem satlia po anilo tuya lei mi ang mai hian alo mit thiap maya mailing tak ngial po athivek mayani rin omi chuan makati hle a mi hring tu ma ron lut an om silova makati in angai na a hrelo tak zeta mei chu a han chem nung thale a akut sil tura an thleng silna apan lai chuan chuata thi sen far a muta treu mai a han en chianga ala tharlam hle ti a hre thei ngala chu thi sen far chu a en pheizel chuan an pindan lama aluta a chui zela pindan chung avalu chuan a u Rangzika chu mai thi nuang hian awa muta mai a tre thota a au chel chula a hlaulu tuk chuan mule mal anei lo thut pindan lama atlan chuaka a tap deuh pur boka chuti lai chuan kola te thian dun chu an lo lut hlol maya rin omi au chel chul thoman hriat khan man mo takin an ron tlan lut alo ni a thil om zia te an han zo chian chuan a u Rangzika a mu thua soya kola te thian dun chu an in mel hrek mai an thiam ang to kin an hnem mol boka reideu fe an thut nu chuan rin omi chuan ukol uram lian min ria pui mai ro u keima chuan ka riak ngam lowang a hantia kola chuan a hre mel hle a
ma se han hial chia angai lo ani nge yang engma hlau tura om hleinem kan ria pui don chenia tiro ram lian a han tia ram lian apo alu alo bungat ngat mai thut khom na pin dana chuan an thu thapa an ti tia rin omi chuan uram lian ka u kha che chual don lai vel khan amang ang don si a ka khongai ngot mai ama khan mi hian an soi neu thina oi tur nge oi lo tur po ka hre chuang lo ma se zan ina ka thil to na wang kha chuan mi thil lo soi thin te kha enge mo chen chu adik ka ring ta deu kan hne na hian thil soi du ane nge moni don le in ring ve thovem a han tia ko la chu aru kin lo ner nu mai ram lian chuan amak ngot mai soi du ane wang ani don e moni le ram huai sual ho hian atak sa le atha mang tangka in larnan an ron mang vel mai maya ka ngai deuh maya sin a han tia rin omi chuan a mel chu uluk takin alo en rana a mela chuan hlau thong mel mutlatina in ria aruk tak chuan makati khop mai ti chuan mutalo huna rin omi chu mut pindan lama po amut ngam tak lo wangin an vai chuan thut khom na pindana chuan an mu hloma thu thleng sei hi pathum an neya chuta chuan an mu thewani rin omi chuan mu mang mak tak mai aneya ru chia kham chunga hian a u nen an loading duna a urang zika chuan rin te ke chumi hring po katling zo talo ka va han ngai tak chewem ti na trap deuh pura rin te chuan ka u enga tinge iwa hlim lo ve van rama ikal lovem ni a han tia rin te kan ramkalnaah khan ka thian te pahnih khan min thata hemi ru chia khama nge hian min payani ka in ring lo lai min be thu ta wangin ka che ve man lo i upar moi damlaya am bakilami lungmoi thi aka siam tak ka or thin kha ko la hian min lak saka chumi awang chuan ka chol ha dam theilo khonga in nang hian min lak let sakla ka thana khan lo phum tel ta che atia amit tui asur zung boka chumi hnu chuan ko la le ram lian chu an ron langa a u ru chia kham ko wa ding lai chu ko la chuan thing tum hian atu khuma chuan a vota chur maya chu vele ram lian chuan lungin a chu zui boka khama chuan an nam liam ta a Rangzika chu a au thavon von mai rin omi mu hil chu a har zoka amu mang chu makati hle maya angai na a hrelovin oi tur nge oi lo tur ti po a hre thiam lo ko la le ram lian ate khosa zia achik deuh chuan rin hlel na chu anei ve dewa mu mang wang mai maya han rin hlel chiam chu dikin a hre box si lo chutia aril ru a kom mel lai chuan khuwa po alo war ta der mai reilova ko la po aron tho ve a thing pui lo thit pa chuan rin omi chuan u kol tukin chu cho ei ve lo mai ro u kan ei ma de wanga na in tho don po in tlai chuang lowang ke po ka fe don thowa ma hrim chu ka nga ya han tia ko la chuan a khai ei ri love kan chung te la engma kan hril lok si lova an lo mang ang lu tu ka nge atia ram lian a po chu alo tho ve a rin omi chuan zan in chu min lo ria pui le ula naktuk lama chuan ka pa te an lo ho to don awangin ria pui ka ngai to lowang zan in chi a chu min lo ria pui le sham ro u o a han tia ram lian a chu a han buk ngata ko la po chuan nang berin iti chat te chuan kan riak le lo panga ani mai alom alo ti ve boka thing pui te an in zo chuan an ho zui ta ani rin omi chuan amu mang chu angai tu le ta makati tul maya ma se mu mang mai han rin chia ma thu tak khu ka han khu pui chiam chu dikin a hre box si lo a u thi dana chuan thil fel lo om nge in a ring ta devani tuk thuan te ai kham chuan fe turin ain siama nilengin an lo lama chuan anu le pa apuya tlai lama lo sul ho alo hun chuan rin omi chu ama ina ho ta nak naka ina thlen chuan a chaw hle maya thu thleng se ya chuan thu in tuisik a ina thu thleng se ya chuan naktuk jing dar thum ti in ziak hi a hmu'a chu le kha thema alo in ziak ani a fe kalma khan thu thleng sei te kha ati fai veka
engma a musi lova chutia a fe hlana thil in ziak alo om le ringot chu makati hle ani a u le khabu hlui chu wa kevin a le kha mu kut ziak chu a u kut ziak ne na in angem ti a en ani uluk taka a en chuan alo in ang hle mai le ngala a u chuan a hne na soidu anei nge yani ti chu a ring het ta mi mai ma se atuk zing dar thuma chuan enge thleng don a hre hau lo a in bol faya zanriate ai khamnu chuan thu thleng se ya le khabu a chiara dariat borvela chuan ramlian ale kola po an lo luta rin omi chuan thingpui sen hang alo thlit vata reivak lo an ti ti hnu chuan mutzai an rele ta an han mu chu buaina an nei hran lem lova rin omi chuan a hma zana amumang ang chi kha amang le a han har chuan jing dar thum chi alo ni makati ema amumanga a u thu soite chu ngai tha mai chi ani lo ti a hreta a chuti rual chuan mumang satlia mai ani ero ana hlau thong fowa fing taka mala ka ngai zia po hria amumang chu taktakani chuan tual thatu pahni chu ambula an om renga a u an tha ang khan an that hre don lo ti po hria khuwa alovara a in riak te pahni an lo tho chuan uram lian ukol zan in chau chumin ria puile ram ro u o kanu le pa te an lo ho man do ne mokatia bu kan la at zo lo deuh sia zan in chi angai to ang tin in thlashun hmel fe hiana han nge na an ni thian dun po chuan an hre lem lo ti hria takin o an lo po ve thuai boka rin omi chuan in om lovang ti hi ka hlau ngot mai ka u thi hnuwa phei chuan kan chung ko tan hian in tangkai sia kalom tak zetani tin lom thua han hrit luama ram liana chuan i u la a om to silova hengte em kan ti lo te chuan i u thla po a za uma lo mole alo ti a tuk thuan ei turin an trin le ta ni an kal hnu chuan rin omi chu ain ngai tu na sa hle maya engtin nge a u chu a thian te hian an tha ngei le tha ngei lo a fin fia theyang ti mol mai chuan aril ru a kapani nile ngin lo lama na an thok le a tlai lama chuan adan ngai te bokin ama in a hole a ina thlen chuan a hma tlaya a muang bok khan le kha a naktuk jingdar thum ti bok chu alo in ziak le a angai a tha thei meu to lo ma se a bu chu tha ni nge ya a hriat ta ka wangin a hma a hlauna anei ang kha chu anei to lova a u thatu te chui chua chu a thil tum berani ta ani a in bol fai hnu chuan zanri a e sok soka ruwa man na fel fai taka siam ta a choi kham chuan a te chuak zoka dar sari vela a hole maya zandariat le asan ve vela chuan ari apui tur te po an ron thleng vele ta rin omi chuan thingpui alo thlit le wata kola thingpui awa pe chuan amit la tak thil a mufu ta hlau mai atum lo lutuka muthut chu a chi ai man lek leka ma se a in ngai tu har thuta che boi lutuk lovin a om thei hra mani enge mo soin an ti ti a dar kuale achan ve vela an mu a an mut hnu chuan ram lian ale kola te chu an mu hil zui maya rin omi ero athil ruwa man chu atum angin a thleng lovang ti a hlau hle a amu hil hlei thei me ulo ma se ataksa a chaw deuh bok nen dar som pahni hnulama chuan amu hil ve ta a amu manga chuan a hma a amu mang ang chi kha mule a u lungmoi thia an siam tak chu chiang takin a hmu boka heti lai hian dar thum chi ani rin omi chu aru maruma arum thoma chuan kola po alo hara kai thomai talo chuan a han ngai chang dewa chutia a en reng lai chuan rin omi chu a thu chuak hlol maya a taksa chu thunun tu a omani ti hairual ani lo a thowa kongka pui hongin po na chuan a chuaka ram liana chu amutui hle a kola ero chuan rin omi chu a en reng thunga thom dim takin rin omi chu a zui chuak ve ngala a han chua chuan huan lama thoma hria thoma hriat na lama awakal chuan a thilwa hmu chuan a ti phu chiang kher mai tholop hlop chung chuan a thlir renga
ma se rin omite chuan a thawm chu an hrelo ani nge yang rin omile mi pakhat hi an lo in bemol mola chu pa chu a palen dan le a thom hno ha ka tang chuan Rangzika nge ni in kola chuan a hria an omna chu a eng pup mai boka Rangzika thla in rin omi chu a benge ni in a hreta an in biak na chu uluk takin angai thla Rangzika chuan rinte ka thian thla ni a ka lo hria thin ka nei engkim uilova ka pek ve thin te pahni lalram lian le kol siam ate hian ka in ring lo lai min be thuta ru chi khamah khan min paita ani ti chuan kol siam a hian ka thi min lak sak boka I upar moin adam lai lung moi min pek manga thi ka siam ka ro em mai khatuna hiana orani a hanti a chuti lai chuan ko la chu man mo takin in chung lama atlan luta a thian pa ram lian a chu akai thowa rama nal ram lian harte kan thuruk engkim rin omina hre chuak vekania a urang zinga tha ina hril vekania ti ina kai thowa a hlau thong tak zet to ani ram lian a po chuan makati ina hoi phok hru mai engtin a Rangzika thla ina hril a engtin nge ni thei nalrin omi chu da that ve nga langai ani chu chemte sovala vat ro aron lu vele kan lo da tha ve ngal don nia a hanti a kola chuan chemte chu avala a chuti lai chuan rin omi po in chung alo lu chia ram lian a chuan lalrin om kan thuruk engkim I hreta mo nang po hi I ubula chuan kal velo loro kola vidro a hanti tuara chu vele tangwal pali an ron lut ngala in chunga chuan an ri rum mai ram lian le kol siam chu an manta a an phuar beta Rangzika an tha dan chu an zot ta a atira chuan an soi thadu lo hle a ma se an han piai nak nu chuan kola chuan hetiang hian a soi ta ani voi khat chu u Rangzika keile ram lian le ping moi te hian zu kan in hova Rangzika chuan in ti ho tu fashan hian min khaka a topa chuan ka thinin a tur ta bik lova u Rangzika chu akor oma ka wa thama voi ni khat chu kanin nek man tin kan thian te chuan min ron thel tamai kan vai chuan kan trin zui ta ani ka ho tur chu kanin penga min lo changa kan pahni chuan kan in sual le ta a ma se apalianin a chaksia ka hne talova ka tlom ta ani chu chuan karil ruwa tina in ka thinrim em maya chu ta tang chuan ama tha dan tu rem chang ka zong renga ma se ka humai theilo tum khat ka zurui chuan ram lian a bula hian ka soi chuaka ani po hian alo elo na samaya ti chuan ru manna kan siam ta ani hai pui muala sanghala chuak thin ti an lo soi rem chang lau bok nen chumi chan tum chuan kan in rot phur ta a ani point a pe zong takalo ni a ti chuan kan kalta ru chia kham kan then chuan ram lian a chuan u Rangzik han hoi velte sangal chu a chua du don melem helaya hian mei kan lo zuange a hantia kham kowa chuan u Rangzika chu a handing wangwanga chuti lai chuan kabula thingbung chula in alua ka vota vaka khama chuan atlatamai silova ram lian amang ang chuan lung lian tak chu choin alua chuan aron deng ta a ti chuan atlat hata ani a ipte puivel khan a thi kha abat nge ka shelo aron per nula leya chuan atla a ka chara ka ak thata a ti chuan zual kovin kan ron kala abak chu in hriat kha hei rin omi hian thilaron chok buai ta vekani hi keini poina thla chu kan huve zeu zewa lau po kan hlau thei khop mai ma se a thla kan mu awang hian min man chuak ring ngai lo hrim a hantia chuta an YMA president chuan rin om engtin nge I han hriat chuar renga ti in rin omi chu han zot vele a rin omi chuan hetiang hian a soita ani ka u thi chanchin kan han soi hian aram kalpui uram lian le ukola te mela hian engemo in thup om tlat hian ka hretina atira chuan ka soi fia mai thiam lo ti chuan ka u boral kan kho harlai po in YMA in riak te thin nuwa po re tak chu min ria pui thina zanlama po hian ukola hi maktak taka om ka mufowa
ka u a hlau dana tang khan thil dik lo a om nge in ka ring ani ma se han ngai ven vak dan po ka hre chuang lo ti chuan bu seng alo huna ka nu le pa an ria ka zana chuan ke ma in thon thu bu ka chiara chutia ka chiar lai chuan ka vok cha chum na mei chu ama in alo mit duwa ka amit sathlia po ani lo tuya le non ang mai hi ani ka hlavin ka ngai thalo hle maya mei chu ka han chem nung thale a chem le po har viau nge nge ti chuan ka han chem kai zo ka kut sil ka tum chuan chua ta thi sen far ka hmuwa mut pindan lam apana afar thluah maya thi sen far chui zel pa pindan ka valu chuan ka urang ji ka nge mai kha thi sen kai nuang hian ka va hmuwa alunga oilo mel e mai le ngala ka hlau lu tuk chu ka tre thota ka au chel chula mule mal ka nei me ulo uram lian le ukola te hi an ron tlan lu ta thil om zia te min zo chuan ka urang ji ka hmu thu ka soya an mel ka han mu khan makan ti in an mela khan enge motak soifia thiam si lo hi ka mutlat ani ka hlau ema wangin an ni po chu riak turin ka som ringota an ni po in min hre thiamin min ria puita a hemi zan hian mu mang mak tak mai ka nei ta ani kamu manga chuan ka u chu ka lo hmu a chet sual na mun ru chia kham chunga chuan kan loading duna ka u chuan tha ani dan te a that tu te po a thian kom ngei em ram lian le ko la te an ni thu min rila ka han har chuan kamu mang chu mak ka ti hle a oi tur nge oi lo tur ti po ka hre thiam lo thu tak khu ka han khuk pui chiam hlei thei po ni in ka hrelowa ma se ka ril ru ero akap reng thomai ka fe ho hian kan thu thleng se ya le kha thema thil in ziak ka hmuwa nak tu jing dar thum ti alo in ziak kala mak ka ti hle a chan po ka fe kalma hian kan thu thleng se hi ka thian fai veka engma ka hnu chia lo ti ka chiang si ti chuan le kha kut ziak chu ka u kut ziak nen ain an le an lo ka va ena an lo in ang viau mai le ngala hemi zan po hian amma a kamu mang ang chi chu ka mang le a ka har chuan jing dar thum chi alo ni chu ta zet chuan kamu mang chu ngai tha mai chi ani lovin ka hreta a kamu manga ka u thil soi chu karil ruwa ariak renga malak dan tur la ka hre mai silo ti chuan jing ka han tho chuan uram lian ale ukola te chu min ria pui le ram turin ka ngen ta topa ni lengin lo lama bu kan senga ruam man na fel fai po kala nei thei chuang lo tlai ka ho ko nga thil pakhat ka ngai tu achuaka kamu manga chuan ka u in thil min hril nge yani ti chu ring tho ma ila mang chia mai alo ni ve theya chu wang chuan fing taka ruam man na siam dan tur ka ngai tu achuak ta ka ruam man na chu hei hi ani ka pute ate hi an lian thaboka ka urang ji kanen hian anin tia ruala ka urang ji ka lema chantir ta ila ti chuan kan uai me hruai tu te pahni som tel bokila zana ka u tha hmu angin lem chang chop ta ila an in puang du mai in ka ring ta a man mo takin ka in bola cho ka e sok soka ti chuan ka u thom hno la chuakin ka pute ate in te le ka mi som tur ho in chu ka pan ta ani thilom zia ka hril fia vek nu chuan an lo rem ti veka ti chuan jing dar thuma kan huana lem chang turin ka pute te pahni chu ka soma pakhatin light loken angai boka an pahni chuan an rem ti ta ani kan uai me hruai tu te ero kanin hnuaya lo tom ruwa uram lian le ukola tong lo ngai thla turin ka hril ta a uram lian le ukola an lo thlen chuan ukola thingpui ka va pe khan ka u thi kamu manga min hmu tir ang chi kha aron or tamaya ka han hmu khan ka in sum zo lo lek leka ma se ka in ngai tu har man hra mani mak deuh chu hemi zan po hian amma zana kamu mang ang chi kha kamang le tlat maya jing dar thuma chi ka har le nge nge ti chuan thil thlen dan chu in hriat ang hi ani a han ti ta ka chuan an var war hlom mai Rangzika thi kol siaman anu or po chu an chu saka police ho an hria tir hnu chuan an ni pahni chu police kuta an hlan ta a zual ko in tirin pura lian ale pi hliri po an ko tira
an ni po an ril ru an a thar hle mai ti chuan Rangzika thi chu a thlana chuan an phum le ta chu ta chin chu an buai zui ta lo khomi puiten an chan chin an han hriat chuan an lain na thlum hle ani thil thalo hi chu engemaw chen thupin om thin ma sela lan chua hun anei le thina thup hlen thei ani lo